Hei aw last chip challenge min cho tupa ama te te a. Hian chip challenge hi an nei dawn a, minute nga chhung engmah ei lova an awm ngai dawn ni. A bawm pawh chu va lian ve. After this hell should be easy chu i kalna tur a awlsam sawt dawn chu. Wow! Wow! Hahaha. Den la tawp. Fear the Reaper. Hei Thlan a nih hi thlan ah ka ti. Kuang. Kuang a nih hi thlan te chu a. Det ve. Kan hawng dawn em? Tunah kan start ang. Hei a chhiar uluk khawp mai. Ei zawh ve leh eng nge? A hran hrain rules vak pawh awm chuang lo. Awm chuang lo, ei tawp a ni ang. Ei tawp a ni. In the chill guns guns down the oh no. Kan warn lo cheu tih sawi miah suh u tih hi. Short term loss of speech. Yeah, Malcolm. Wow. Va hu phurh hmel ve. Tung muang lutuk. Thak hmel lutuk. Dawlh lo tu nia, thial tu nia. Ka ti keh ru dawn hman le. Ten minute na chhung engmah nei lo ngai dawn. Cheers. Cheers. Ehe, a rawng in ang lo. Hei thak hmel bik. Ka ta hlai zawk. A englo hi tam zawk bik ka ni ka hria. Hei emaw hei hei eh kai hi tam bik lutuk. Awm zawng zawng. Hei Play timer ha. 5 minutes. Timer kan set dawn a tunah hian 5 minutes. Tiang mai mai. Made with the Carolina Reaper pepper. Created for the sheer pleasure of intense Stopwatch heat and le pain. Lawk aw le 1 2 3 2 3 Lem ber. Ka thian sawm vek pat. A sawm vek e. Ah. Cái vỏ hạt. Lem e. Hak army zawng zawng pawh a hawl fai vek ang. A thak dawn la ngiang mai. Ka pawh thak ta khawp mai le. Fear the Reaper. Reaper hian min fear zawk rawh se tiang min min ho lutuk. Amah zawng ka bak Chu tiang vel chu ka ni ve chiah lo amaherawh chu Kei chu thak ka ngam lo sa hrim hrim a. A va ho e. Tiang te chu ka ka uai uai bawl lai pawn thak lo zawk. Kan uai uai bawl thak thei Short zia kha. term loss of speech ka nei lo phawt, mouth on fire chhete, impaired vision from tears. Neh! Tir lo. Extreme profanity RIP. Oi! Ka duh aina thak lo khawng e. A kawr hliak ang. Keimah chuan thak ka ti khawp mai. Thak ti fal deuh chu an awm a ni. A kawr hliak a. Hawi lo e, ka ka ei lai lo ei zawk lo nia. Keimah chuan a thawk na lo e, a ho ka ti rak. Zan rei ah hian i lo tap pur pur a nge. Ti khan a sawi a sawi a hnar a thlan ve ber a nia. A hnar kan en ang. A thlan vak ngai miah lo nia mai te hi. A hnar kan zoom dawn. A ho ka ti. Ka pawisa ka van pui ka duh hai na thak lo. Last chip challenge Hei ai thak deuh kei chu hei ai thak deuh hlek a an siam hi la ngai nih hi a ho kar a ti tlat. A tan pawh hian chuti teh chiam chuan a thak lo mahnia 3x Si ve hluam hluam aw ve. ka a thak chu ka ti tho mahse 3x 3x spicy leh 2x spicy kan pawlh a mahnia A tum zing a pum na khawp mai a, ka ei sual deuh hlek nge mawni, a tui tel lo khan Thak lo chu ni lo sia, a thak lo chu ni miah lo tun a mi nge. Mahse ka rin a pha lo. Hei ai hian a vin deuh tur a ka ngai kei pawh mahse A vin lo mah mah mi. A thak khawp mai. Kan kutah hian a la kai a ni. Hei a ti chi lo khawp mai kut a kai hi maw. Zuna hlawm ti ngai. Mi pata chuan thil hlawm tak. Thil hlawm a then thei chu vang chuan tumah Min ti vir tawk lek mai a. Uai uai. Pakhat vel a awm leh se ei leh chiah lai minute nga hnuah hian Chuan minute nga chawlh tur an bia. Ka tawng kual zak dawn in ka hria mahse minute li leh second sawm eh second sarih second riat vel ni ta tunah hian minute nga vel khan an lang a. Chutah chuan hei Tio awm in kimbap te lo siam a kan ei dawn a ni. Chuan hei ka inring nasa tawh sia hei Keventer te ka lei thla a. Mahse I ke vel tawh zawn leh hi la expire zui ni hi. Ani. 2021 expiry date a ni. Manufacture ani. Hei zu ni miah lo a, local ho siam ginger ale ania, Mizo ho siam ania, a tui khawp mai a, in lo try ve lo ania. Anmahni khan advertise a khan lo. Hei pawh ginger ale tho. A rim kha ni nu ru. Hei nge. Coconut tui. Kha kha fresh ho. Tui khawp mai. A fresh khawp mai. Eh minute nga chu tling. Eh minute nga leh second sarih. Hei chu kan ei chhung vel kan seh chhung vel kha ni dawn ta. Aw. Congratulated. Peace out. Hei ti ho ei miah lo in kan la awm dawn. Kan la ei thui dawn lo. Nakinah pawh kan ei dawn lo. A tui kan ti. Kei hi chuan last sip challenge hi i midang pawn lo ei ve chuk chuk ro tui kan ti kei hi chuan aw a thak kan ti lo nih chu in hre thiam em aw. Chuan nak chukah i fate tan i hawn dawn em? Aw kha kan hawn ang. A hei chu chuan i fate tan ve thung i lo dah tha dawn nia. Nia. Ni rawh se. Awle. Thoughts? Bye bye kan lawm e in lo thlir vangin.